E Palawm chibai. Chibai. Hei vawinia inkawmna hun tha deuh mai min han siam sak leh a, hmanlai chanchin bawr chho vel han sawi hi naupang te e ti lo hian ka lung ti lengtu ber pakhat hi a ni thin a, ka lung hi a ti leng thin a, a ngaihnawm hi ka ti thin a, hmanlai ramvah chanchin vel hianin tunlai boruak kan changkanna kan tun generation hianin ka lung hi ti leng pha ve meuh lo a maw? Chuvang chuanin kan Mizo hnun hlui heng te hi ka lung len hnem tu ber pakhat hi a ni thin a, pasal tha in ni a, vawinia inkawmna hun tha deuh mai min han siam sak leh te hi a lawmawm kan ti a, engpawh ni sela insum karna tel miah lovin in ramvah chanchinna in sakah dan te tin in thil mak tawn ang chi te pawh kha kan han hru tel leh turah ngai ila. Engpawh ni sela a hmasain eng emaw huai kan tih lasi te pawh ni sela in ramvahna hmuna thawm danglam kan tih ang chi te pawh han ni sela. A thil mak lampang atang khanin do leh bul kan han tan leh dawn em mi? Nia. I a kan that lai hun a ni mai a kan sawi hi. Tunah te chuan thangthar te han chhut dan leh han ngaih danah te chuan i a nia ni awm pawh kha a ni lo ta hrim hrim thin a. Heng te hi chhang leh thar te hianin an hrethiam lo deuh em aw ka tia comment lamah te pawh hian maw. I min an vanglai an sawi tawh chuan an chuai a ni tawh tih hi a chiang nghal rengin kan hria a. Chuvang chuan a vanglai kan han sawi hian kum upat tawh hnu hi a ni lo thei lo tih te hi han hre thar ve ta sela thain kan hria. Awle hmasa bera thil mak tawn hriat han tih laiah chuan i Pakistan a kan awm lai chanchin a nia. A thil mak deuh mai pakhat a awm a. Hei chipui khua khu chikhur chikhur awmna a nia. Tun hma A pawngvina te ti mai ang maw? Aw. Pawngvina te hun lai pawha an lo tem nasat na hmun a ni a. Chu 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 ramah chuan hei Thangshima a awm a. Chu chuanin Sele hi a um a. Tichuan a mahni kan insawi tel lo thei lo vang a, khatiang anga mi chanchin hrula kan chanchin a inzeh ve loh kha chuanin ngaihthlak kha nuam dawn lo va. Chu Sele umnaah chuan a hnung kan zui a, tah chuan thui tak kan zui hnuah chuan i chumi an chi tenna thlang lamah chuanin thih a lo awm a lo awm kha lo nia. Chu pawh chu a khawbuh luahtute pawh khan luah hmasatute pawh khan an lo la hre ngai reng reng lo mai kha lo nia. Tichuan Sele kan han chhui kan han chhui ah chuan kan pasal tha Thangshima chuan chu hriah chuan a chhui lut ta a. Tichuan, a hnu an han thlen chuan lui kan ngai a nih avang khanin sih thlang lam daihah khanin ral lehlama an kaina ni awm tur te i kei chuanin ka zawng ta daih a. Mahse, ral lehlamah pawh khan a se hnu pawh kai chuang lo. A mihring hnu pawh hmuh chuan loh khan a awm ta tawp mai a. Tichuan, an han bel chiang a, kha sih ngei maiah khan kha ram sial pawh kha tla lutin leh a pasal tha pawh kha tla lutin chulaiah chuan an boral ta ah kan ngai ta maw? Tichuan, Han zawn vel ngial pawh khan ih an sul hnu leh eng emaw kha hmuh tur a awm ta chuang si lovah khan chumi sih bulah chuanin meihle kung hei kuhva kung ang maia sang sei tak mai hi a awm a. Chu chu a kan lal te khanin i thlak thla thin ang u an ti a. Tichuan chu mei hle kung chu a lei seh chin a i rawtin an zu khawh lut ta kha chhiah khan a a pil ta vang vang mai zawi muang khan ti hian a lut thla maw? Pil ta vang vang mai engtiang a thuk nge a ni ang tih pawh i hriat phak pawh a ni ta chuang lo a nih chu. Chuan chu li ngeiah chuan i chu pasal tha Thangsimah leh a sele kan uma pawh chu pil hlen ta ah kan ngai ta a nih chu. Mak khawp mai a ni. Tin, chung pawng vina te hovina chi te nasa taka an lo ten pawh a, enge che sualna hmun atan pawh an lo hman hauh loh kha a ni tho mai a. Mahse, chumi an chi ten Lai vel an che sual thu kan hriat loh lai chuan chutiang ang chuan ramsial leh a mihringa pawh chutiang chuan an tlatil ta kan ngai ta nih chu an hmu chhuak va hmuh tur a awm tawh chuang si lo tin anmahni khawi hmunah mah hmuh tur an awm tawh chuan si lo avang khan hetah ngei hian an ral a nih hi tih kha khawtlang mipui pawhin a kan ngaihdan kha a ni ta a ni. Mak khawp mai tichuan a chhakah chuan tikhur a awm a, chu tikhur chu a rawn so but but mai a, hei hlam aia sei mah tur mau te pawh hi kan han chhawk bawk a kan zuk khawh lut thin a chu chu liah chuan. Mahse lei zuk khawh thleng zo kha kan awm ta lo a nih chu thin a na. A rawn pawk chhuak nawlh nawlh mai a ti khan chungte pawh chu thil mak deuh mai a nia. A tui a tui hrim hrim a hi a al a, hei chawhmeh tui anga han hman te pawh hian ti ti dang thlak ngai chuang lo a ni zel mai a. Chu chu tipui ram chhung a awm khu a ni a. Tichuan a thla hrang lamah khan pak kai chho zui leh ta ila tiraw? A Luvara kan tia hei tunlaiah te chuan khawhar inriahpui pawh kan neih tawh loh hi maw? Hmanlai te chuan kan inlainatna, kan inhmangaihna lantir nan khawhar te kan inriahpui a. Tichuan Luvara chu a boral ta a, a hrang ang reng phian mai a ni kha. Khawhar riahpui na lamah khan a rawn che nasa a. Tin chutiang anga a rawn hranna chhan leh a rawn in lar thinna nia a hnua kan hriat takna chu a tiang hi a hlan a, a rawlh a. A bungraw dang zawng zawng kha chu hetia a ruang vui liam a nih dawn khanin thum tel vek a nia khami a tiang a kha an lo theihnghilh ta bik a. Tichuan khawhar riak vel kha min han thawng min han thawng ta mai a, i sumhmun hmanlai chuanin hei tunah chuan varanda kan ti mai a hetiang ang hi luh hmasakna lamah hian sumhmun an nei thin a, chu sumhmuna ar an dah vel te chu a rawn khawih a, tichuan zan khat phei chu a nupui khanin thuk hi thai fai vek ila, lungthu ah hianin ar bawm hi chhuang ila tichuan a rawn khawih lo deuh ang a, a ti a. Tichuan Indian te khanin ar bawm te chu kan chawi lut a, tapah leh lungthu ah te chuan kan chhuang a. Mahse chuti chung pawh chuan a rawn khawih bang chuang lo va. Chuan. Zan te chu an han hmang ral leh a chumi zan chu. Chuan a tuk leh zanah chuan kawmthlang lam atang khan a rawn hui chho dut dut mai a. A rawn hui chho zel a tikhan inhnuai a rawn lut ta. Mahse, amah a ni ang tih kha rilru a awm ta vek a. Tichuan a nupui chuanin a tuibur nuam a tlak a ni ang a tia tichuan tuibur al te chu inhnuaiah khan an neih bawt ta a tlem khan. Chuta tang chuan a reh ve ta mai a, a zan thumnaah a rawn kal leh chuan a sum hun a ar bawk kha a rawn khawih leh a. A, enge maw i rawn i rawn khawih mai le kan ti a. Inbiak te pawh khan kan va en a, kawngka te kan han hawng a. Mahse engah mah kha va hmuh kan nei chuang lo va. A, eng pawh ni sela i arsa a chak a niang. A thlanah hian ar pakhat zu dah ila a reh mahna an tia chhungte khan maw? Tichuan a tuk tlai lampangah chuanin ar hei cho ak rual han tih ang tur vel hi i tihhlum saiin a thlanah chuan kan zuk la a. Mahse chu pawh chu engmah a ni ta chuang la rawn kal leh ta tho va. A, a thiante pawh min kiansan ve tawh la, hei inriak tak ngial te pawh an mang a ang a, hrehawm an ti a, a thiante pawh min kiansan ve tawh teh a tia a nupui khanin. Mahse, a tiang ta chuang lo va, inriak te pawh kha mi kha han khawih ang deuh dun dun thin bawk a, hrehawm khawp mai a. Chuan a tukah chuan a bungrua leh a thawmhnaw vel hi ken tir hmaih in la nei a ni lo maw kan ti a. Tichuan an ngaihtuah vang vang a, Thahlan lam te khan han en a, hei hmanlai chuan Thahlan han tihah hian khan chhuk chung lamah hian an kham deuh thut hi i hria in ka ring a. Chutiangah chuan a tiang kha i a lo awm kha lo nia. Hei ngei mai hi rawn i a rawn inlar fo na chhan a niang an tia. Tichuan a tuk zanah chuan aw a tukah chuan a tiang chu ama thlan ngeiah chuan a thlan vung tlem hai khan kan zuk hawn lut phum ta a. Chumi atang chuan chu Luvara thla thla hrang chuan a chhungte pawh chu a chinsan ve ta a. Tichuan inriak khawhar riahpuitute pawh kha thlamuang takin a chi aina nei lovin kan awm ta a ni. Chu chu thla hrang thla ina mihringte min han zen a leh a chhungte han tihbuai chanchin chu lo ni leh phawt ta se la. Sakei hliam bei chungchangah lut chho leh ta ila. A neitute hming kha chu sawi chuang lem lo mai la maw? Bawng a seh a, sakei khan chu a bawng seh chu kan zuk chhui ta a. Chul khua atanga hla vak lovah khan leipui an nei a, chumi leipui hei chul rawn hnim leh tawh. Peta an tla lai kha sakei chuan a rawn seh ta a. Tichuan, hnuk thui ang reng phian mai a, a eina hmunah chuan lungpui lian pui mai, ko deuh bur mai hi a awm a, chumi hnuaiah chuanin a lo ei a. Tichuan, a ruang, a sa ruang kan zuk zawm lai vel te pawh chuanin thenkhat chuanin a thawm kha an lo an hria a thin a. Mahse, a min a zah zawng kha chuanin a sa buaipui leh eng nge tawng ri lawng lawng te awm te kan nih deuh avang khan hre lo pawh kha kan awm tho va. Tah chuan a heti nih chuan a rawn khawih leh ngei ngei ang a, la vek lovila sa hi. Kar kam ila a tha nge kan tia tichuan a sa a ei leh tur kan dah chu kan hung ta a. Chumi kan hung chu kawngka kan hawng ta a, kan hung chhungah chuan a bawng sa chu kan dah ta a. Tichuan mau kar a nia kan kam a kha, silai kar ni lovin. Chuan a zanah chuanin a lo khawih ter ta ngei mai a. Tichuan mi pathum in chawlhni zing a nia, a chawlhni ber kher te chuanin kan tih deuh na khan a hei kan rawn insiam chhuak tawh a, i zuk en ang u an ti tlat sia kan Lalpa khanin zu kal rawh, zu kal rawh u min ti avang khanin kan kal ta a. Ama silai, kan Lalpa silai ngei chu ka keng a, a khulaia Pakistan ina silai mu tha an neih hei Remington tih leh Longrem tih hi pheng lova puak ngei ngei tur a ngaih a nia. Chutiang ang chu min ken tir thlap mai a. Tichuan, kan Lalpa leh a khar bari tih lo chuan silai kha an la nei chuang lo a, chung lai chuan. Chuan kan kal ta chawlhni mah ni se. Chuan min zuk en dak dak a, a per ni chuan kan hria a, mahse a per ngei a ni tih hrinhriatna kha kan la nei chiah lo a, kan kal tha zel a, fimkhur a ngai tawh bawk si a, a sakei khan i ruan mai ang tih te kha thil hlauhawm kha ni zo vek tawh mai a, tichuan a lo per a ni tih kan chian hnu khan a kar bul lawkah hian a lo awm ang a, a hliam chau hi min zuan mai ang a tih hlauhna rilru nen khan kan ni bawk si a. Va tih deuh sawt sawt, va pan deuh sawt sawt kha thil har deuh mai a ni. Thil tlang dang chung chuan kar kawt chu kan pan thei ta zel a. Chuan a kar zum, zum a thal ti mai ang. Chungte kan han bel chiang chu a hrit chan ve dawn lai mai hi a lo lut a, a kap ngei mai le. Kan ti heti a han kah zawnga a nek chhan tur ih amah a sakeia kha a per dawn loh nan tiin ih thingtuai ban reng rual ve zet mai hi kan phun a. Chuanin chungte pawh chu seh thum vek a. Tah chuan a en thuak thuak chu tha lo maw le ka ti a, mahse thiante khanin a en lovang. Eng nge chetsual palh thil awm thei a ni a, eng pawh ni sela ti hian haw ila lal beng thleng rawh se kan ti a tichuan a ni tak e. Kan ti a, kan haw ta a. Tichuan kan lal hnenah chuan kan han sawi a, he chuti nih chuanin a khawnawt a, sakei hliam chu beih chi a nih chu. A che tlanga va tir ta a, Tlangau chuanin kum 60 atanga kum 15 inkar chu sakei hliam chhui a kal vek tur tih khan Tlangau a puan tir nek mai a. Chumi a kan han kal chu a khawnawt anga kal kha kan ni ve bawk a, tin a khawnawt han piah a pumpui thu ah pawh khan in 30, 40 bawr vel bak kha kan ni lova, chutih lai chuan kan tam vak lo va, tah chuan kan tleh tha ve ham ham mai a, eng pawh ni se la tumah inphatsan lo va, tumah tlanchhiat awi a ni lo vang. Chuvang chuan a hnung tawlh bik emaw mi pakhat a lo bawh bik a, tlanchhiatsan tu nih chu na taka hrem in ni ang tih kha lal thupuan a ni si a. Han kal ta le a, a ngam pat awm lo khawp mai a, a hma a eina, a saruang eina. I lungpui lampang hawi khan a kal chho leh rawk bawk hi a sakei a kha. A ngam pati har khawm a keini thlang lamah kan awm a, lo la nungin min lo bei ta se chu tikhan chhak lam atang khan mipui kha min rawn zuan mai tur kha a ni tawh a. Tichuan thi te chu kan han chhui a. An han ti tham tham mai a, ngam pa set sawt a han kal fal nih kha kan hreh deuh vek mai bawk si a. A bula mite in en hrak hrak reng chung khan tichuan zawiin kan tawm chho ta them them hlawm a. Kan sir lampang, kan vei lampang sirah khan putar pakhat hi kan kal a huhova kan kalna lama rawn kal ve duh hauh lo pakhat hi a awm a. Chu chuanin ral atangin a lo thlir a. Chutia a huhova kan chhoh sang sang lai chuan E kha in chhak lungpui chunga kha bawk mai zuah mai ti chu a thlang lamah kan han tlan thla a thenin tlan ngaihna hre lo khawpa hlau lo hnu fuar ta te kha an awm bawk a. Chumi tum chuan a va han thlap han thlak teh reng a tu tan mai pawh khan pasal tha tan a ni emaw tha lo tan a ni emaw A kal ho tan kha chuanin a lo nung a min bei a nih kha chuan a hlauhawm vai vek tawh mai a. Tin khatiang anga mi beih tum, mi bei thei dinhmun a ding a, mi beih tum a nih si kha chuan a pasal tha tan pawh khan lo inrin ngaihna kha a awm hran pa chuang lo a. Tikhan kan putar tla fal a chuan Kha in lu chunga kha e in chhak lawk lungpui chunga kha bawk ziau mai an tih chu a thi leh dam kha la hriat ni hek lo. Chuan uluk takin kan han veh a, kan han en na mahse a che miah lo nia kan hriat hnu khan silai chuan kan han kap ta a. A lo thi der mai kha a lo nia kan van nei khawp mai a tia silai a kan han kah hnu pawh a a chet tak si lo ah chuan kan pawh thla ta a khatiang ang reng reng a sakei lian kha ka la hmu lo chu a pumin kan zawn haw ta kan lalpa chuanin a teh ta a i pariat deuh thiang thiang hi nia tawng te kha sei nek a kan lalpa kha kan i a mei hmawr atanga a han tawng kha a hmui thleng a han tawng khanin tawng kua kan lalpa tawng kua a nia. Tin, a suma an sum khanin sum pangngai, sum lian pangngai tan pawh sum kua a ni bawk a ni. E, e, in tam kan ni lo bawk a, a hniam a sang berin a A han kut khan a pahniam lam te chuan kan do pha lo a, mahse kan han kalpui chiah chuanin kan zavaiin kan do kim vek thei a zawn fung kha. Chuti khawp chuan a sakei kha lianin a rit a ni. Chu chu a sakei hiam leh sahrang a khawnawt mai kan han beih hlauhawm em em bawk si leh rapthlak em em bawk si hei chu a ni. Tichuan thlahrang lampang bawk pakhat kan sawi kai leh lawk ang a. A chu pa chu a thla hrang ve ang reng nek mai a. Hei khawhar in han riahpui te pawh tihbai awng khawp khan a thla hrang a, a lo lamah te pawh a ni tho va. Chu chu thalai te tan pawh khanin riahpui hrehawm khawp a chhung te pawh kha ni pha khawp khan a rawn khawih hlawm thin a. Tah chuan keini te pawh chungte sawi a awm avang chuan khawnge upa lam deuh te pawh hi han leng lut ta ila. A tu leh riah chilh ve mai le eng tak a hrang nge maw ni le kan ti a, chuan kan han leng men lai atang mai khan tikhan in vel kha rawn khawih ri a rawn khawih ri ta mai a. A heti nih chuanin thalai leh zual tan te phei chuan tunlai thangthar deuh rilru te phei chu a zam awm mai dawn a lo maw tih khan riak turin khan a inbuatsaih ve thei tawh kha. A thawm kha hriat ve ngei ngei ka duh avang khanin mi sawi mai a, chu pa thla chu hrang ngei mai han tih mai ai khan mahni ngeiin a a hran dan a hriat ka duh avang khanin kan intap lut ve ta a. Chumi zan chuan hei Rapui chung sang an ti mai khu lamah chuan tunlai chuan ceiling te pawh kan ti ang chu zawk a na chutiang ang chu a awm a. Chunga an thil dah reng reng chu khawhar riak te belh ngei ngei tur mai te khan a rawn paih tha thin a, amah taka erawh kha chu hmuh theihin a awm chuang lo va. Chutiang chuan mi kha ti buai nasa em em mai a, he i ngam phawt chuan rawn ti tha leh rawh. Kan tia tlangval ho kha tikhan kan in enge awm khawm a, mahse chuti chung pawh chuan hmun hran hran a mi ka rawn ti tha leh ur ur mai thin a, amah han bawh zui a han beih dawn tak khan amah hmuh tur a awm chuang si lo kha mi ti mang tu kha a ni ta ni. Chuan kan han mu a, chuta kan han mu erawh chu tur erawh chu mun hma khan tihian tu pawh min rawn khawih sela au thawt ila tichuan a khawihtu kha a hria piangin bawh nghal tur kan ti a, tichuan zan an rei ta deuh a, dar 11, 12 bawr vela rawn kal chu le ka sir mai a mu kha a rawn khawih ta. A te chawt mai kha ka harh nawk kha ka thianpa chu kan bawh phek lehlama a bula mu te khan amah khan rawn bawh leh bawk a. A thlarau a bawh tur kha awm ta chuang si lo kan thianpa chu kan bawh si lu ta mai zawk a nih chu. Chu pa chu a hrehawm khawp mai. A zan thumna zawng khatiang anga kan han tih tak tak atang kha chuan min pian san ta a ni pawh chuan a tuna chinah chuan helai i chhungte hi rawn khawih buai rawn khawih buai tawh suang che hei khawhar Mizo danah zan thum tih a ni a, kan ṭin san hun te pawh a thleng dawn a, chuvang chuan i chhungte rawn ti buai tawh reng reng suh. I rawn ti buai leh nih chuan i thlan pawh kan hai chhuak a, meipui kan chhep ang te pawh kan han tia kan han vau ve khar khar a. Chungte chu thla mah ni sela, ramhuai ngang an ni tawh a ti mai ang. Chung kan vauna te pawh chu an hria ni ta ve ang chu. A hnu zelah chuan a chhungte pawh a khawih ta lovin thlamuang takin an awm ve ta a ni tih lai kha kan sawi thlen chin ni mai se vawi tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt mai dawn em ni hei ka battery a zo tep mai a. Tun tum atan chuan.